an boruak tang ut po in zi om lam pan chho zelin in ki sen tum lai tak chuan ziana chuan aron mu fole chat mai ani po thik na awanga local thawani abe sei anga zingai sakna don tak lo wangin zutor lama kalmei chu ai nem thiam tan om chun ani ta a mitang ho po an phur zau tak lo ni ve in an vai chuan an kal ho le tial ani bara chuan gaw po zing thik zong tak turin nulatang abisike ve tamak mai zing thik tura om tum khan ziana zokril ru atina hle a bara tang chuan thinrim takin achu san hial ani khin chuan zui ngalin gaw laka arelu put mangse porang to lo turin alo fui ve ngala gaw be seilok angai chuan zing pon alo thlir le me thei bik lo tik na khat zing chuan abula me chian hena gaw chu ata ani thu alo shil mak mai ani an boruk so sang tak chuan zia om lama pan deuh nu in gaw le zing ta chuan in kom na hun thatak nei in lumching tak chuan anin ku ta wanga gaw chuan arelu put mang shil pa a ki sa tum lai tak chuan ziana chu aron lut pele ta hlol mai en kim chu ati kholo zo le ta fekani azarui lung puam chuan in sum theina nei to bik hek lo le athin lunga om reng te chu apuang chok ta pop mai atuk lok chu ziana ba dei ani a zingkara a har chhuale meu chuan ama zan lama athil ti song song tangai tu in ain chir le a thil song song te chuan kin po rel lunat na tam tak asiam saka athin lunga in uap pet te bun ruak turin i than nena chuan avakala i than chuan anena ziana chu thil pek le saka mangai na awanga be sham turin alo fui ve so boka zing po chuan tu thlan tur khir khan set mai chu anei ani gawa chu amangai ema ma sen ziana nei tir chu adu boxi a zing mang anna chok jang khai tumin i tan chuan in ti hlim na pa ka chuan kalpuin hun lim om tak an wamang tu na khin po chuan aruka alo mangai ve tak ziana gif pek tur nan chuan aron honga ma sen ziana chuan gaw nen in data zanri anei tun tur thulim tak chuan alo shil hlau thung gaw le ziana te chuak dunin zanri chu an ei tun tange ya ma se moi nai takin ziana mangai na chu alo nar saka moi nai taka a mangai na an nar na chu ziana tan chuan lomna tur thil an tlat lawani i than le jing te chuan an holama chuan mun nuam tak chu an tlo duna chuta i than chuan a mangai thu shilin kistum chuan akun niam riai rea ma se jing chuan lo narin gaw mangai thu a soi pa chuan lunglu siam jung pun chu a pekil ngala chumi san feka chuan ziana chu in lama a holo ti khin chuan a hriatin biak chu atum ngala ma se ziana chuan a phone chu a switch off thlatani mangang tak chuan gaw chu a phone ngala gaw po chuan a bula om lo thu in alo chang tlat mai gaw chunga lungoi lo zat chung chuan ziana zong turin a chuak ngala atopa pa ka chuan va mu in khin chuan ziana relun na ta chu an nem saka an nuwa chuan hlim takin an no pan lai nun te an sei dun theita ani nakin loka ga opo rongkal ve in an pathuma intentional hun to thu aron soi chuak ta lol mai ziana le khin te chuan chutiang thuteng khong tak chu nial sa te ma se arlu chu alo siam fel diam to sia zing kholo varin zing po amangai na pongchuak turin ga o kong khar chu aron hong le ta a ma se ga o chu aruma tu malu thailo turin ain kal tat thungani atopa chuan zing po in biak na hun nei le thei shamin in biak na hun thatak an nei le thei ta a ti chuan an mangai ton na po lo teng takin an pom dun thei ta ani ma se ga o chuan siana le khin te om laya ki slow tur le ko lo tur na in tiam tira achan chu an pani te chuan sheaman ti thin wang di in a soyani liana le dong te chu in mu in thil tam tak chu an soi du na dong chuan zing chan chin chui chian an du thu a soi chok ta tlat mai le zing thiam thil ro pui tak tak te chuan ama chakna a pe ni in a soya ril runa tak chunga na tho chu i tan chuan a har sa in phurna anei thei thlot lawani thileng ma ati pe tak lo wangin zu o hayar deuh to pa chu astrologer tho thang thasat chuan zing laka beitong mai lo turin alo fui ve so poka chu turon chuan ti pur thar la in zing po chun chu fak puya chuan a som le a chuta chuan a mangai na dai ve to ngai lo tur chuan
eng tiknia emo amangai let ve ngai tur thu a hril nge ani jing chuan a thian thatak ani na chu luati thu hrilin thian ani na tleng bak a kalpui theilo thu chu a hril le ngal boka an pathumin kara khurum thuk tak om to ma se ziana chuan chenwena boksong turin kina tho pui chun zom zela ma se arel lutot lutuk inbun ruanan karavan lama akal san le tari ani gao le liana te in muin gao chuan anena engke mathu nuaya awom thu shilma se liana chuan aring tok zo to thlat lawani liana chuan anaw ta nena gao zuir tur le chanchina nena report sel turin ashila liana in arin helna rek lo le film kurna nei ho lovin chenwen chu tlambo turin apuya ma se chu mi ma in jing nena thilla om taka boy pui tur thu chu alo shil lok tiam thung chumi san chuan kao chuan chenwen nena thlo theita ticket pe in atuk chu malama a thlo chu tur thu a hrila zuta chu in dunin an pani chuan hunlim om tak chu an mang du na ni gawa ro man na tak tak shalo chungin khin po chuan chenwen box hong tum chuan alo pe ngor le a mak tak mai chuta hria chu box design tu le siam tu chu gawa pa alo ni reng ani atuk sing ma taka thopin khin chu ziana chena caravan lama chuan athil mu chu hril turin avakala gawa le chenwen chu airport lama kal tur chuan an chuak tun ta a thui fak lo an tlan nu in an hnunga kar pakhatina chui lai chu a muta a liana thui hruaiten an suiti a hriat thiam awangin liana chu a kol ngal fata liana le dongte chu thuthleng a thu in an lo om duna liana chuan tong hnena thil ti fut fut lo turin le tuna chuan ko zui rang pot turin a hrila an ma ni zui tu telaka engtin nge ro manna a siam don ti angai tu lain ko la tong le hlol mai ziana chuan chenwen box le apa in somna alo hrila chu fele rang taka in herin chenwen chu in lama chuan a hruai kir le ta ani reilote chuan liana thui hruai te po chu anon thlenga gaw hnena an po sina mu du thu anon hril ve bok liana naw te chuan gaw chu coffee tor lama an phur lai chu sing chuan lo ma fu in akar Hriatngailoh mitang nen an chuang lai mu chuan angai chu ati thalova wi tan chu bengalin liana coffee tor pula chuan an ding taran mai liana chuan anaw ta nena athua som lo awanga tremna pe turin a hrila ti chuan ka o chu an sui sata a pon lama tran lo ve in i tan chuan a fence te mu thei turin coffee tor chu pholangin chutakal tur chuan a hril hloma chutianga mi puyan lo pun khom ta ka wang chuan an ruam man ang nge in liana po in gawa chu akal tir ta ani chutiang thilkang wang chuan jing la i than te chunga liana chu a thin rim le a clear lem me me chu atum hau lo ani jing chuan a thiam ang tokin gawa po chu a poi pui ve a ti chuan in chunga an thian te nen lam chu an pana gawo ziana le khin te chuan an din mun uluk takin an thlir hawa ti chuan an in thenter tak tak ma in an mission nung ber ti hlo tling tura in som khom le chu an dem ti tlang lum ta ani an thutlung bo zui nan ziana chu khin de na an in lu atom lama chuan a in suan lut le a chumi san chuan gaw le sing te po hunlim om tak mangin arsi chu an clear dun ve theita ani jingku alovara gaw limna song song chu engma lo maya tham ral tir tum ang main ziana chuan chenwen tia an hriat mek chu zuni in gaw ta chung kwa ti chevek tu kha ani ti alo hrila thinrima wanga khom fi zo talo chuan chenwen chu vilum me tumin apan ngala ma se jing chuan alo dang man lova gaw chuan adu thu sam ang nge in chen chu thatlo ma se anu le apa te ne na hun hungan man na suang to na nen chuan alung ngai na le thinrim na te chu apal tlang thei sham shama anu le pa te chu zu tha hi ani nge ani ril rutot up chung chuan gaw chu jing nen anin luilam an pana an chen na mun malui te chuan a hriat tengna lungchhe thlak tak tak te chu rongkai thofin engti sai ma arel theilawani vanai tlak takin abula sing a oma jing chuan ko chungin amangai na dai vengai lo tur chu alo fa ve mol mola in peng dai sham tur chuan alo thlem ve poka chuti lai chuan ziana poron kalin gawar ludat na nem thei tuam chun chu zingani ti a hrathiam ve ta ani sing hne na chuan atong kam boilo tak tak te awanga ngaidam tilin thian an ni thei rang thu a hrila
i thana nu chuan rin lo takaron to thutin i than assistant thar tur chu ziau ani ti ashiatin mak ati hle mai ziau hian i that hi adu hle thin nge a maseram tanga akal san tak wangin anin mule to ngai lawani zuwa chuan i thana nu hne na chuan ani na thupsak turang enin anna chun som renga i than hriat chian chu adu tu samani rang thu apuang veta ani